direct to finance company pakata thokin nupui fel mel thatak Sharon anaya fapakum ni mi Kyle an nei bok nupa in ngei tak ni in khuanun in koptur big renga aduan ni oma moi le in me an ni in an lei thara an hlim hle direct an hathona hmuna chuan nula pakhat pian na le mel tha angreng tak chu aron thok thara a hming chu Liza ani hi agency kaltlanga na zong thin temp anti angkhani in angida thoktura lakani lo anin hmutira tang rengin amel dan adang lamdeu office a chuan enjoy lu zelin direct assistant Patrick chuan aloman hle a fimkhuro nupuya nei to ania tin a hrila Liza chuan a tha piang la hi nupui nei to an lo ni zela tin an nui duna na thona hmuna thutpa chuan direct chanchin te internet lama a en na sa hle atuk direct office a thleng chu Patrick a thutna Liza chu lo thu in direct chuan mak ati hle a Patrick chu tlang hrileng in amara fangin na akal pe lawa a aya Liza chu alo thulok alo ni direct office a thu in na chungchang te an soi duna direct an ati thin le angai na zong te a hre hne so man hle thotan ni apiang in anupui pangpara thon thin ti le pangpara lo thon fel tiam to thu te asoya zana chuan seron chuan na thole adu thu soin chung ko thil poimo emo an soya chhun lama office a message a hmut chia thu le chan let lo thu seron chuan a soya Patrick adam lo thu le ron kalthar me cha pakhatin ai o thu soin seron chuan me chi assistant nei lo tura anin tiam thu te a hrila direct chuan a thu nei na pi alamani thu soin a om rei lo tur thu a hril ngal bok atuka chuan seron le fapa chu an pa office an lenga Liza po in alo lom thiam le Kyle chu lompa in apa ang me mel tha ni thu te asoya in chung ko hian magazine cover lang o mo in ni ti in chongkam tha a uilo chhun cho anei don chuan Liza chu lung che takin mitui tla purin alo oma allergy mei ani thu rilin direct chuan ril ru ti nam tumina koma mi pa dik tak iton huna chuan ila hlim em ang ti te in an hema anu pui Sharon vana yati zia ta so in direct chuan nang po mai chafel le mel tha takini a mi pa nang ma nei tu chu awan nei hle ang ti in kepo nu pui nei to lowila chu ka chhuwa hau lawang che te an ti vela Liza chuan anema wanga alom tu soinan DVD pakhat a presena direct asai thiam ngai san tak pakhat hlan ni in angai thlak rol chuan Liza chuan aron text ngala aru ka alak chuan ni in hemi awanga manan to thei hial thu rilin direct rel ru amin thiam hle an office Christmas party ani a direct po omnuam tok vela apeka wangin a phur hle a Liza chuan valam pui pa in tequila aken saka a in hnem to thu rilin anar lem lo hlim takin an lam duna direct a zun lai chuan Liza chuan a voi khatna atan chet ala tanta mi pa han thlem vel dana thiama parin taktan lo chuan han har mei po har veu ta ve ang direct ani hlawa eng em a thleng lo atuk direct office bang ho tur chu ron nang ching le in a ma zana a dana wangin ngai dam aron dila tlem kan lo in ve sek bok nen eng em a thlen lo kha thei ngil te yang ti in direct chuan a changa thate te in om zel dona moti lain a in phel le ta sia mai ala thlem hlotling thei ta chuang lo a thiam na le theina zong manga thlem po chuan a top a thlen pui thei tlat lo atuka chuan an boss nena Liza chungchang soi turin avakala Liza chuan a hna ban san to thu alo hril then mai hlim takin a chhuwa sana Christmas tura tan an chung ko po anin bo chai mek zan khat an nu paleng chuak ho chu direct chuan email dungin an honnak chuan Liza bok alo ni athalak mi pathen khat ta na mu hre om lem lo tur tak teron thonin a thon tam mai bok si a seron hu lo turin a delete man ram an office thila an jin chuaka dokan kilin an hlim hle anu puinen anin biak mol lai chuan chan lo khana Liza aron lang le ta thut mai azui ruzelemo ti mai ollani min mu chu iwa hlim lo mel ve alati tak ang deuh dewa ka mu che hi ka hlim mol lo ti in an ti mol lai chuan direct anawa chuan damdoi a phul zewa i thian tenen inin kom zo a karuma ka lo nga kang che ti in a konfi le ngal iruma karon kaldon lo ati rol chuan iruma karon kaljok don ami te chu alati tak ang deuh dewa idam lo pui ingai ni kha nupui le fapa du tak kanaya hlim takin chung kwa kan kamamo lo che tia a hril po chuan hlau thong chu i thian ten eng man thredon lo
baka itna abuai ka hlau awangin ka bang ani kha chuan kanin mutam thei zo khanga ti in dereka chuan a chil bur ang mai in akho sathiama chutia ka dam lo chuan in puita che ti in anui ang tak har hara ka hne na tang hian in thir fi hle mang che ti in an in chen report anowa kalsan trep nge nge athil in chuan alu ati hain mule mal waka nei lo khumatlen rual chuan liza ron lut ve ngalin ache chang thei to lo pakhat la hetiang tura piang renga moti tur khopina jai box si ni khuwa chu ashria ache thei mol lawani atuk meeting an nei lai chuan anupui aron kalthu an ron hrila sharon mu be saya mak titaka a pheilai chuan liza bok chu aron lang le ta I tho hlemin kalo omlo spa a kakala baka solai ru matanga ron chuana tur chuan lam idu ka ringa ti in apasal ang mein a chei bole ta bor mai ni jana khan engma thlenglo ti in auki asang ang reng hle a liza I thanga a ok me kani tinge mi khol ang mein I oma ti in azota o chu alom kan I tan mi khwal I hriat ngai lo kan hi kan meeting na a son I dot soi zong hiwa in puang la ani lo chuan min kalsan hal ro ti in direct alom to lo hle a liza la in soi tur atla cham lo kanin ton tir bera tang khan ke ni pahni hi om dun tur kan ni nupui nei lawila chuan ti helani soi kha showroom a son valu tila va soi ta fekela tu zok nge an oi irin ti in a ok thiam chat thin hle direct atan po han ti vak ngai na a om lo mi pa zo kani a midang nga ya chuan chhai tu zok anga alan the na chance asang tlat box si alu po aphal ta lo renga kha I thuak te ro te ya khan eng po ngai to la ke ni pahni hi kanom dun ngai lawang ti in a hril chiang fet fok le an meeting zo dereka aru mavalu chu liza chu akhuma aruak vekin alo mureng mai akai tho mai thei lo le ngal pills ein in ti hluma tuma lo ni sharon chuan dereka thian pa bena phone in a bia a pasala biak tlang thei lo thu le achin a hriat lo azota ben chuan thil thleng engemaw om thu le ama dereka ka atanga hria se adu thuina lo changa Seroni engma chinchang shelo po arang in damdoi in aron thleng hal chuti rual deuh tho chuan detective Monica ron thlengin Seroni makti aswal le inupui ila hril nange te chu ala ti ta dewa Liza I chanchin soin detective la chuan anin ngai zonga angai het mia Seroni a check hal zok direct chuan in soifia tum engang ma se omzia a omri lo ama zokin min ron pan zela katnara ni kha tia soipo chuan detective chuan itnara chuan hotela iruma ruak vekin in ti hluma lo tuma ti in azot let ngala alandana chuan dereka athiam lo to hle Sharon la chuan I hotel ruma ruak vekina omamo ti in a hrethiam lo hle a anin hial chhun zom ani ta zel mai sexy man pui to empty in azota lahman pui lo khongai takin ti hian lo omro ti in nge na detective chuan lekha pakhat ron kingin Liza in engemaw ato pala an biak tur aziana ni a dereka minga chuang kal mai Sharon le detective tan chuan rin help mai lo chu ti ngai na om ri lo ani ber hi in an thlen chuan Sharon chuan chua san ri turin ange na Liza po aron harta detective chuan vatlo in dereka mu adu thu alo soya detective chuan derekan mu adu lo thu le a hoto thuina changa Liza la chuan ani le hem pangpar te hi tinge min ron thon si ti in makti mel takina zot le ta Liza du tak min kalsan lo la thil engemaw hriat fu lo palwang mai ani kha ti alo inziak kal le ngal detective chuan thil thlen dan min han hril te ati a Liza chuan derekan aruma kal tura ti thu le an mudun thu a hrila derekan chu tiangin kanom lo ati sia alo ti fata nula fing le lu zo Liza chuan min ven hima du wang ani chu mi pasma takania ti in chang le then mai detective chuan derekan na mangai tak aringem ti azona chu Liza chuan aruk chu ani lo thu le anin neina topa anupui a khongai thuin achanga detective tan chuan din mun chajok le chan chaw jok mei chathu le hla oi ri mai lo chu du thlan tur dang om ri lo direct chuan rin hlel a hlo lak lo a an na thona lama po athiam lo ani vek ri to mai detective po in office a va mu in Liza in pangpar thon anga a in soi thu awa hrila a assistant in a memal thil poi mo le ati dan te a hri in a kol veka assistant a aron tran velok chung khan ati thiam man vekani arin thuina changa Liza I dairy ron kengin an mudun dan te thlengin chip chiar takina inziaka
Liza I dot phu chapa direct abuai mek zelani hi direct chuan ama le achung kwa ven himna turin restraining order siama du thu a hrila detective chuan angai lo thu le Liza chu a unau nui da hroi ho to thu in a changa afapa chu puin nun phungpa nga in omdun si lowin hun an mang ri mek a birthday a tlai chu kil pui turin a soma an bultan le na poimo takani tur thu so in Liza po a in duang nal hle thlathum lai anom sang to a hre omati thu le omdun le achak to thu so in direct po a khongai thlak le Saron chuan present bomb ron kengin hon mai ero aphal ri lo chuti lai chuan anin lama naw omtu omin Liza aron lang le ta hlol mai Saron thianu anga inso in kail tan thil pe karon ken thu asoya naw omtu chuan oi vak loin a hria a injing tok takin Saron chu a phone a ibe ve du em te chu alati tak ang deuh dewa kail chu duat taka pomin chuti lai chuan chuhlui kil dun pahnih po an ti ti amukin in then chungchang chu ngai tu angai lo ti ro ti in direct chuan a zota Saron chuan in then thin chung kwa tanga selian ani lo thu le anu le pa te po in anin nei chamkum som thumna an lom trap to thu asoya an mani an ni ve thei ngem ti angai to thu te asoya direct chuan an ni ve thei thu le an ni tur thu in a changa atana engpo ti ain huam thu so in Saron chuan a gift box ken chu pele in anin chabi alo ni nuam veng vengang chu hlim takin anin zui ho a chuti mek lain Liza po in anin alo chhuasan ve mek boka in an thlen chuan Saroni thianu alo kal thu le an hmu man lo chia thu alo soya an boi hle mai kail chu akhuma alo om lo rang takin an zonga ala thlen hlatman ring lova zoya tum lai chuan van nei thlak takin motor chunga lo om lo damdoina an hruaya detective po aron thleng ve chop chil deuh maya thilom zia man thiam chan Saroni alom lo hle kan fapa nun na chan thei rang din huna adinga khuchunga om to lo ti si a henu hi engtina mo I boi pui lo chuan keiman ka boi puyang ati mia mai in an vathleng le chu an room alo nok noi mai Liza chu alo kalsan reng lo an nu pathala ka Saroni hel chu alo pot thade le ngal Saron chuan Liza message mutche in kan ina iron kala kan fapa iron khoya I adeu ani don hi mi a om dam chu kan en ti rang che min han tum chin te ati panga anin ven himna atan home security system uninstall hal bok direct apo apa ngai na kal le a Liza le Patrick te phone a anin be meka Patrick chuan an borok engma la hre hek lo le direct office kal thu le Saron po chung ko mo lama a chu tur thu alo hril mola chu Liza hria tu ber le Patrick abiak chan po ani Saron chuak tur chuan a purse thei hilin a let le a akal chuak le chu security alarm a on thei hnu tlat mai Liza chu anina alu dule zala an panen phone a in be in a chu chia thu a hrila alarm set lo zota a hre chuak jok alarm set thaturin a let le alarm set zo chu atum le mek lai chuan champagne chin in hong ripop a hria a dim taka in chunglama chawin Liza po khuma rose parnen alo in la romantic le Liza chuan heti zonga I thria chu hi kan hlaute asin alo lati hem mei zam lo ve tak chu ani thu a soi fel thei ani to lo thu in na dai to hek lo Love the chase and the hunt and I set the pace when I'm running I always take what I want and I always give it 100 Don't need a bank, no I'm funded Play the game like it's nothing I'm always thankful for something Don't take for granted, stay humble Now wake up anin sual boy lai chuan direct chuan on phone la masa sa a alo tanga Liza chuan chu sakmalin direct minrom puiro police phone ro ti lam alang lo karon bele ang che ti song a soya atum achianga bir poi man ani lo reng ani it's everything you can mold shape find almost anything all it takes is some time and some clarity to find an na ve an chung jom tamal mal mai I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Don't be scared. Step it up. Don't be scared.
me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Lisa chuan a ke che ti sualin in chunga tanga tlamei theidin huna ading ta chung ko pa ngai taka tanga seilian tharum le chung ko boina ina tlak buak ngai lo seron tan thi tir mei chu thil harsa ani ange akut pe in khai chho atum Lisa ero in ril rudang da ya pu a nu thlak te la lo tum reng si ril rudik lo lak lo to vek chu khonu po hian a hum reng thei bik lo ani ange It takes is some time and some clarity to find your identity. It's atla thlata a And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Step it up. Don't be scared. mi chung kwa ti boy hi a thalawa pomlai nei ti boy ngat phei chu tluan lo na ani chuti rol ro chuan direct te ang ko puite la karinom tlat mi pa hi khovela hian tam tak an la oma me channel le pian nal Lisa te ang tan po a thlem thluk theilo mi parin tam tak hi an la reng ani ti hi hrathar le thawila chutiang mi tong ani chuan hlutla kaltir ngai reng su ang che